ole voina chuan hei NPK Pramuk le Akshay te pawh kan ti theng chu company san ve Akshay ve karon Akshay thil oh chuwa voin chu naban kan report anga naban te kan nei ve a ma sengin local ania komthlang thingkunga kalak mai mai te karon report dona chuan hilan Pramuk in honga chuan khu NPK 1919 triple 19 te meng heta po triple 19 tho ni a pakhat zawk hi sendang pakhat hi eng ani a chuanin hei hi a thatna te kan soi vek to a soi to don lawa chumi chu a thangem chumi chu a thangem ti kha zo na om thina om zia chuanin an a concentration kha a chak zawng khai lang vek ani ai lang ve ve ni 19 ho chu mo kha kha karon te lang mai mai ne chu in khai khin du chuan hei masingin ke in ka hmang tam ber chu Pramuk kha ka hmang tam ber ni ti phok a soi to a ka entir du chawa tian karon ti lang ve hrim hrim ni hi thatna in ziak tewa chuan a hman dan tur te pawh a in ziak a chhiar thiam tan chuan ma sing ke chuan formula ang che chan ka pilo ka ti khamo ka soi vek to ka video hmalama pawh chuanin in salon te kha tui lo pe vok vok lo ula hna chawr duah duah in duh lo chuan ti te pawh kan soi to a video hmasalama te pawh nisa an du a nisa boruak lum an ngei ti te pawh kan soi to a chuwang chuan nisa thei ang ber a lo da ula tui kha lo lei vak vak hri lo ula ti te pawh kan soi do a hi pawh ni tin ka pe lo ania tui hi mo chuan ma sengin an par khuna erawh chuan nisan mamo tuian mamo tam ve tho chuan hetah hianin nuang hianin hei mania komthlang thingkunga kan lak leh hi pakhat hi chu kan nei sa report tur ania chuan hei report nan hianin kuwa khehna thelna ti mai lemaw kuwara khehna kawr leh pan hna chehna kha ka la a mi dawr ami ka kolek a chuan hei hi an thuriam pot nana ka soil siam sa lei tel lo ho kha ni a chuan hetah hian kan report dawn ni chu maw chuanin mi soil nei ang zawng zawng te kan nei ve lo a kan hmu phak kan ban phak kha hmang rem chang thiam la ti te pawh ka soi tawh thina a lei tha te pawh mi nei zawng zawng ang kan nei ve thei lo ni chuan kan hmu phak kan ban phak ka mi tha ve tho si kha i hmang mai la ti te kha kan run soi le a thenkhat chuan tha tak tak thing hawng tha tak tak naban atan tha ber ber chi te pawh an hmang an nei ang mase ki chuan ka nei ve lo a chuan a hma pawh in kuwa khehna kawr the ka lo hmang ve thin to a he tuna nawa ka dah phi chu a par to a khami kuwa khehna kawr ho kha a som vek to a rei to ni chu mo report an ngai to a par pawh par tha thei to lo kan report ve chin le don ni a chuan khang kha ka soil man chu ni he ti hian a bangah hian ka dah kual vek dawna to pangah hian thingkungah sawn kawtah sawn kan drawn beta an par tha duh lo lutuk emaw kan thingkung tawnna te kha mawih te a kha ni ve bawk si lo a chuwang chuan ti hian naban pot angah khan ka han dah dawn ni naban pot hi hran awm ve a hei ti hian a kaw chek chek emaw naban ka a chelh lai phi chuan chi hrang hrangah ka inseng a man hrang hrangah mase naban hi kan boruak hi a ngei lutuk bik lo ani chu a chuan kan khua lum vaka changin vawt leh vaka hi ka enkawl thiam vak bik chuang lo ta tunah hian hei kan ti leh dawn ni a komthlang naban mai mai kha local kha kan lak khawm a chuan kan han pot ve leh chin dawn ni chu chuan a hma a kan hman thin ang kha kuwa khehna kawr ho kha kan hmang kual leh dawn a chuan an thuriam potting soil tana ka lei mix kha an ngei em wang han kan hmang ve dawn ni naban chi khat tho ni ka ti an thuriam pawh hi chuan hei ti hian a dung hi phum pil lo tur nia naban chu a dung hi an thawk na ani awang khanin kan ti pil thin lo ni chu chuan an thawk na tur awlsam khan ti hian a dung kha kan dah chhuak dawn ni chu maw chuanin a dung hmang khan an thawng a engen an dawn ni thil leh rup tho dawn nge ti te kha kan soi pah dawn ni chu chuan hei ti hianin naban kha karon report ve leh mai mai ni chu in lo ti ve duh ta kah naban nei te chuan a chungah hian ti hian kuwa kawr kha kan dah leh mai mai nga iron te awm ve maw kuwa thelna ah hianin thatna kha awm ve nual ni chu kuwa thelna hi chuan tah khan kan ti kual ve leh china enge an dawn ni hi an thi tep a chuwang chuanin report an ngai a ka enkawl ka khawih hman lo lutuk a naban te hi ka duh ve sia tunah pawh local ang chi kha tunlai kan sartana tha an tih lar em em te kha kan lei ve leh
chuan hei mani pon ka ron dah ka maw hei hi tunlai an soilar em cancer tana nauban tha an tih kha an dampui an tih kha hei mi hi nia nauban hrang a awma mizo te pawh ina kan hmuh phak mai ah hian nauban chi hrang hi awm ve a chuan kan rama nauban te kan hlut thiam chuan nauban mawi tak an nia ICL hin awm chuang bik lo ni chu maw chuan heng hi an pardan ka ron dah bawk a ngana chuan han lei thar ve le ni chu maw chuan hi kan report dawn hi mi tak hi a bial keng kung hi tunlaia an soi war ve ber chu ni a cancer tana tha an tih ber kha ni a ka hmu fu a kan lei ve a enge an dawn ni an dam tha du nge maw pota kan ti ve le dawn china chuan ei nauban hi chi hrang awm ni chu hei tuna rungat pawh hian chinga ka ron chhawp chhuak ani a an pardan chi hrang an ni a hming hrang an nei bawk a nikida hming te pawh ka ron sawi anga chuan heng hi kawn thlang nauban eng chi kha ni a chuan sentry te pawh kha an awm a mahse ka nei lo a chuan a violet ti mai ang nauban violet par mawi deuh mai pawh kha mi ka zawng mek a tunah hianin kala hmu lo deuh a leitur amaw pakhat hian kan nau pakhat hian ka lo pek che ka lo sawn sakang che kan venge ka ho hun a tia chuan nauban hi kan report dawn hianin a zung hi hei foreign nauban pawh in thawa a zung hi a thep thin ni chu maw khang kha a zung thi kan ti mai nga a det root ho kha zung thi to ho kha chu pai tur ani chu maw kha khan om zia om lawa an tan chakna engma pe to lawa a zung thi ho kha kan pai photanga chuan ka report dawn ni chu chuan thei phei chuan han sil fai vekila du thu sam ani a asengin kan ram nauban te hi an patlinga an pachanga thingkung ro ri re a pawh tha takin an nung theia chuwang chuanin han uluk lut tuk pawh hi ngai pon ka hre chuang lo ta chuan haurawng pakhata kan nau pakhat chuan kuwa kunga hian a awma tha thei lut tuk atia chuwang chuan voin a pawh hian hei kuwa ke khena tho kha ka ron hmang le dawn a heng ho ri pot nan pawh hian maw chuan chu lo ni ta ang se coco hacks te hei coconut core te coco hacks an ti ta coconut core che di khani mai ta phut loin maw an chep noya khang te kha an hmang thina chuwang chuan chung kwa vek an nia coconut te kuwa te ho hi chuwang chuanin an that dan khain ang vek tura ngai la chuan coconut coconut dip a powder kha chu tem karon hmang don tho ta a dip ho khamo chuan ti hian report turin kan song bola azung thi ho kha kan pai vek photanga chuan azung tam tu phon nok mai ka tia chuan kan pot chin don ni kan ti par thei te reng emo chu nauban kan report thin dan ni a tun ma chuanin nauban kha kanga ka war top ta philonopsis te miltonia te vanda tiang hrang kha ka kole ka ma sengin tuna chuan kan temperature kan room temperature manis na te timela AC ang te kan nei ve lem no kan room a te zo tak men kan han khoi ve top mai kha nia kan mun te alum si a room te alum si a chuwang chuan an nei lawa miltonia phe kha chu ka uile tu ka tun thleng hian kala ui ni chu chuan leitur nei inom chuan miltonia kher kha ka du ani chu mo leitur hi a hna kha amoi em boka leitur nei mo hria mo in om chuan khongai takin no shel don nia miltonia nauban rimtui em aron para rimtui chem mo kha thil kha ka du le lut tu ka leitur hi wang to mizo cha lu thin ho khanan cha lu to bok si lawa leitur min shat sak the chuan kalom veawang miltonia kha ka du khop mei ti kan sei pa ni chu chuan hi ti hian mizoram nauban hi an pachang dewa chuwang chuan an thi ve puk lo tura ngai la tian enkol dan te kan han zir chho lenga hei ti hian azung thi ho kan thian vek photanga chuan ka report chau don ni chuma luk takin kan thiana kan chep bunga azung thi ho heiten a thep vek mo azung thi ho chu a thep veka azung thi lo ho chu an mar tringa chuan an nung ti kha hriat ve ni chu hei ti hian an mar tringa chung hi a thep lo mo azung thi ho kha chu
an duap veka khu po hian asi apo zi thei ni chumo khu tikhuan khang ho kha kan tan veka kan kat veka nga chuan kan report anga lei tha khan hi tura ngai la chuan ka soi to a naw ban hi report hian azung hi ti lu vek lo tur ni a azung atang hian an thove a he chuwang chuan azung kha pon lama ti khan ti lan thin tur ni a chu kan soi tel le bok anga chuan naw ban enkol thiam tak tak ten omanga chung te po chuanin in shed phe chuan he ka video in mu chuan chu ti chuan ti ro te po mron ti don nia ke chu ka experience fak lo mo thingkung han khoina tur hi ka hmu ka nei mai lo wangin tian pota te rem dan dan kan da ve don ani a thingkunga kan khoi hi an par thadu lo lu tok tho bok kan thing hi thingmoi ani lem lo bok wang ani ka ringa tian the hai kunga kan ton bet topa an par mang lo ni chumo chuwang chuan pota te kan ti ve kwan le don ni chumo hei ti hian ka han ti fai ta tha a kan han report kwal vel don ni chumo ti hian amma mi te ka report ang tho khan ka lo report a chuan thingmoi te ka nei lem lo wangin mai hol te kan da ve luklaka mai hol te kan mixa kokopit nen chuan thingmoi nei chuan thingmoi te pawh kha lo da ula hei thing duap to ang khamo khang te pawh kha an ngei naw ban cho tha ni chumo a thing chu khiang thing ni lo ram se a thatura ngai la khiang hi an ngei vak lo a thing ho hian tik te hi mo kan shat tur chu khiang thing le tik ho hi an ngei vak lovin ka hre ve tlata chuwang chuan nakina phuai in man thin po in tik ni lo in hmang thin don nia ka channel te mino en sak tu te in zawai chunga lom thu ka soye bye bye kan in tile phut meng khulai thingkung khu zoom kan tom vewa phetlat zoom lo me ang chuan helai hianin khumei hol nen kan report ve rui maya enge kan anzel don ni kan lo thlir zel lang chuan in ila hmun vot lai bera khan in lo da anga hmun lum a in hmun vot an du a naw ban chuan in zawai in bye bye vek ule